he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel Thawnthu huanga hian mizo Thawnthu lasi pasal tha love story te thlasang te chi sang sang ba ka Naupang Thawnthu chi sang sang i namdang Naupang Thawnthu ang Arabian Nights NOUREDDIN le PERSIAN la HMELTHA ti Thawnthu kan lo ngai thla ang balsura chu lalram pakhat khopui ni in kalif lal te opram ania kalif Harun al Rashid balsura lal lalai ania akazan hing chu Zinebi ania arorel na upa pakhat chau nei chu tokin ashilova chu wangchuan upa pahni ania chungte chu khakan le sawoi te ania khakan chu azai damin athil phal hlea a hoi zaw hle boka tu puin ba modan dei chuan a hoi san ngai lova thatakin na daru alo dor zel thina ni chulal ram chunga chuan tuma ama chu a phu angeya faklo an omlo sawoi ve thung chu a let thok ani mai mi reng reng tu po ama ron be tu te chu angei lo ngal em zel maya a ho sakte reng nen chuan a hmel chu a hlim lo hmel em reng mai boka she omati em awang chuan nun phung ati tur kan dei thin angte po hi angei sak ngai lo chu tiang taka a om chan lian tak pakhat chu khakan wang ania a huat na chu an saboka lal hna po a chanchin chhezong hrin chu a ban san ngai lo ni khachu lalpa chuan hlim taka a upa te le a council te a kom lai chuan an ti chu meichhia le sal ti vela an lut chhota a thenin sal chu a hmel tha chuan a tok mai an ti lai chuan khakan chuan hmel that le nal rongot a tok lova a fingin angai na hre thiam tur ania a hriat na po zawin anung changpo a mawi tur ani heng te hi a poimo tel ani ti chu angai dan ania chu tiang te chuan a ron soi chuaka lalpa chuan chu angai dan ve tho nei thu te soin chu tiang ang tak chhial ho chu zon sak turin khakan chu a ruat ta ngala sawaya khakan a ho em tu chuan khakan chu tiang ang mo phurna pek a han ni bik chu alung oi lovin khakan chu thik em maya lalpa hna chuan lalpa i duang sal tiang ang tak mi zon mu chu a har sa hle ang mu thei po ni se rangkachak tlang pawisa singkhat aya tlom ani chuan isalatan chuan a hluwak don lo ani chu a lo tia lalpa chuan sawoi chu tiang ang zat sum chu itan chuan a tam tham po ni mana ma se ka tan chuan ani ve love a lo tia chuta asum enkol tu hna chuan sal le na turin rangkachak pawisa singkhat chu khakan a hne na pe turin a han tia khakan chu ina hove le chuan sal meichhe zuar thin te chu kovin adu ang sal meichhia an hu chuan a hne na ron hril turin le amanan phut zat po ani na lo pek tur thu te a hrila an ni chuan mu sak ngei anin tiama ti chuan sal meichhia an hu apiang chuan ni tin deuh thaw mai hian alo endik turin sal meichhia te chu an ron hruai thina ma sela chung sal meichhia te chuan kong engemaw zawng tak chuan fel lo na le dik tok lo na an lo nei zel boka a topa chuan tu kha chu jingkar hmal taka khakan chu lal in lampana kal lai hian sal zuar tu pakhat hi a kalkonga lo tlanin Persian sumdawng mi a mahni tlai taka lo thlen thu le ani chuan sal meichhia a fin na le a mawi na te po in tuk tak mai a nei thu ron soita khakan chuan chu thu hriat chuan a lawm ngei mai chuan lalin atanga lo ho huna a endik ngal thei turin sal chu a ina lo hruai turin a ti ngala sal zuar tu chuan sal meichhia chu mamo ani huna chuan khakana ina chuan a ron hruaya khakanan a han hu chuan chu sal nula chu arin ayana sain alo hmel thain alo nala a hminga po the fair Persian ti a phua sak ngala mi inzir na sale fin takani boka chu sal nula chu a han kom tran ta a rilote chuan lalta na sala a fin bernin ani anga fin chu an om thei lowang ti tur khop ani ti a hre thei tamaya ti chuan sal zuar tu hna chuan a man han zawta ani chuan puza om rangkachak pawisa singkhat aya tlom chuan hral ka phal lowang a chan chu hetiang takan nal alan theina hian a ele in te exercise lak dana te kong tam takin a tan sum man ania
kong engkima lalpa salni chu atlin ani rimoi engpo tum thiama azai thiama lampo thiam hle a changa phuat thiam boka amba han el phatur hi an om lo reng reng alo tia khakana salzuar tu aya fingzok dei chuan thu ti tluk thuai chu thain a hria ti chuan azwar tu hnena chuan salhi katana leitum kani lova lalpa tan ania ma se aman hi ato ma ma ni a han tia sumdong pa chuan puza om laltan mewa kan salte hi an om don ani chuan kan tan chuan choi moina sa taka ka ngayang hetiang taka alo ni theinana kasum sen ai tam chu ka phut lo ve atia khakan chuan indon kolvel chu du lovin poisa chu chiar tirin apetanga la sumdong pa chu kapu laltara thok tur om rem chu anina a jinkong thui tak ron zo a jinkong thui tak ron zo ania chu wang chuan a chaw khop mai lalpa hne nai hroi hmain nangma ina hroi hoin tlem tal chuan a tul dan angin enkol num thale deuh phot la ti hian ni hian ahem hang deuh to riawa ma se voi ni voi thum a inbual huwa chuan a bun te pawh lo nalh thalenga thawmhnawi bel huna pawh a in hmeh zai tawh mai chuti huna chuan a nalh zia chu i hmu thei leh zual ngeiang a han tia khakan chuan sumdong pa thuron na wang chuan lawm thu a hrila zawm ngei pawh tuma a nupui awmna bulah chuan a awmna tur in apartment a pe a chutah chuan lal hnen a hmuh tlaka hruai a nih theihnan tha taka enkol turin a tih baka a hak turin thawmhnaw nalh tak tak te a order boka chutah chu sal nula fair persian tia a hminga phuah hnenah chuan itana thil ka tih sak che hian hlimna a thlen sak tur che ang hi chu itong ngai lovang hanin ngei tuamala tuna chuan lalpa ta in to a mase tuna hian ifing phurna lai tur hrin che ka du ani fapa la naupang tak mai ka neya adu wang pawh ni lem lovin ala a viau maya adu dan anga thil ti top top mai mi ala nia ani chu hlat turin ka du che ni ti in a hrila sal chuan a thuron te chu zom nge tum thuin a changa vea NOUREDDIN upak khakana fapa chu adu hunhuna anu ina chuan alut chuak mai thena ala naupangin felve tak chu ania tu pawh mai hi a bethiamin atilung oi thiam zela reilote a chuan persian nula chu a hmu ve ta lalpa hnena kal tur ani pawh alo hria chu nu moina te chuan a hip tlat maya a thei topin chu nu chu amana nei thei dan tur ngei to ngat ngat maya chu persian nula pawh chuan NOUREDDIN chu alo du in alo ve em mai boka lal upa hian lalpa tana min hunlai hi chu aro pui thlawt ani a fapa hnena hian mit pele pheise chuan kawan lom don tak em atiril ru thin ani NOUREDDIN chuan a hun rem chang mu apiang te chu sal nula thlir nan a hmanga a bia a anui pui hok hok thina anu chuan ron ko thin lo pheise la chuan kalsan na chang pawh a hrengai lo kun engemaw chen chu aliam ve ta a azin kong thui taka wanga alan dan te chu ngai o le theinan chuan chu persian nula chu ninga emo niruk emo chu ni tin a inbual thina lal upa nupui chuan a inbualna tur tui chu alum tir thina ama hmeichhe salbik te chu enkol turin a tir boka chuta atan bik leo leo bot sei thawmhnaw te chu an hak tir boka persian nula chuan ati tur tulang zong zong zo hnu chuan lal upa nupui hma chuan ava in lan ta a moina te chu nasa taka alo ni to ta ka wang chuan upa nupui pawh chuan alo hai lek lek hiala sal nula chuan upa nupui kut chu a han fopa kapi hetiang ang korok hak tur hi engtin ngei thlan ti chu ka hrelo na i chialo te khan kein mi ang ti min hrila an ni pawh in hailo chaw ani an soi te chu adik tak tak ani hi chu wang chuan an soi te dik tak tak ani a min fak der vel mai ani si lo chuan he kalan dan lo dang lam ta em hi nangma wang leo leo ani ka ti lo thei lo wang atia upanupui chuan ka fanu an fak der hlei niam che ke tangyal po han ka hai trap che sin ma son na hi chu i thom hnuak rengol wang po ani lo atam jok chu inbualna wang te kha ania ke tangyal po hian inbualna ra chho ka mu hian inbual ve ngei thain ka hria atia ti chuan inbual lam angei to ta ka chuan inbual tura kal ve ngal mai adu wang chuan
om lo hlana lo veng turin sal pahnih a dah a NOUREDDIN a lo kal pawh a lo luh tir reng reng lo turin thu a pe bawk a a kal chi a tia chuan a fapa NOUREDDIN chu a lo thleng ve nghal a anu ron hmuh tak lova chuan Persian nula chu hmuh ngal mai hi atuma mahse sal pahnih te chuan a luhna tur chu dalin an pi in luh tir lo tur a veng turin a tih thu an ho hrila NOUREDDIN chuan an bana ve chuan tomin a kai sawn a ani chu pindan chhungah chuan lutin kawngkhar chu a kalh ngal mak mai a chu vele sal pahnih te chu inbualna hmunah chuan an pi va hmuhin NOUREDDIN a lo kal thu leh tih luihna a anor sawn thu chu mitui nen an thril nghal per pur mai a chu thil a hriat chuan an pi ril ru chu a buai khawp mai a man hmawh takin a thawmhnaw in bela fair Persian omna in lam chu a pan ta nghal a ava thlem chuan NOUREDDIN chu a lo awm tawh lova chutia mitui nena a pi a lo hmuh chuan Persian sal nula chuan makti takin a pi hnenah chuan engthil tha lo nge thleng tiin na lo zawt a pi chuan engah hetah ka fapa NOUREDDIN nen chauh in lo awm hnuah chu tiang zawna chu min zawt emaw a ti a nula chuan mahse ka pi chu enge poina viau tur tiin na lo zawt a upanupui chuan tin a ka pasalin nang hi lelpa ta turin ni ti a hril lo chem ni a ti a nula chuan hril te chu hrile mahse NOUREDDIN khan tun mai khan apa chuan a ril ru thlak a laltan ni lovin atan zawk min ti ani ti thu vin hril sia a thu soi chu ka ring ani ama hi ka duh lutuka ka dam chhung hun a kiang man pawh ka du ani a lo ti a chu vele upanupui chuan ka rei le i soi te chu dik sia maw NOUREDDIN chuan a bum che ni chu tunah chuan a thil tih sual avain a pa chuan ama chu a hlan nge yang le a tia nasa takin a tap ta chu vele a chhiahlaw te pawh chuan an pi chuan tra pui ve ta a hnu lawkah chuan khakan chu inah a lo haw a a nupui leh salte mitui tla phung an lo awm leh Persian nula a ngaihna hrelo hmel pu a lo awm te a han hmuh chuan maka ti khawp mai a engthil nge thleng tih te han zawt a mahse engemaw chen chu chhanna pawh hmu lo chuta a nupui chuan engthil nge thleng tih a sawi theih ve leh thil awm dan chu hril ta a thil thleng a hriat ve leh a upahan thin rim zia mai chu a sawi na siak lo a kut te chu a hmer ngot ngot a khabe hmul te chu a thama potril thul chuta fapa lak tlak lo nangmah chaw i in ti chhelova ipa pawh i tih chiat tak hi lalpa chuan thisen chaw a chhuah lovang ka thisen pawh chuang a ti phiar a anupui chuan han beng daih hi atuma nang chu in ti hrawm lutuk su ka tlereuh te hi ka hral chuan rangkachak pawisa sin khat chu ka hmu chuak leh mai ang chu chuan sal dang i lei le mai dawn nia a ti a khakan chuan pawisa wang hetiang a awm ta angah hian min ngai suang che ka za awmna pawh a der thawng tawh sawoi hi ka hmel ma kum hlun ani tih hria he thil thleng zawng zawng hi lalpa hrilanga chuta engthil nge lo thleng chu i hmu mai ang a ti a anupui chuan ka lalpa sawoi a awm dan te i chunga ver ther taka thil tih te chu a thiam tih ka hria lawm mahse he in chhunga thil thleng te hi ani emaw midang puin engtin ngen hriat thei ang rin hel i ni a lalpa in a puh che pawh ni sela nang chuan chu sal nula chu i en dik hnu chuan lalpa tan chuan a tha tawk lova tiin a zuartu hnenah chuan sal dang zon sak turin i chah leh tih i sawi mai dawn a lawm a ti a chu rawtna chu khakan chuan awm zia nei a hreta a chu tiang chuan tih chu tum ta a mahse a fapa laka a thin rimna a reh chuang lo NOUREDDIN pawh ni lengin a in lan ngam lova ni danga a kom thin te bula awm pawh him tawka a in hriat lo awang chuan tuma hriat lona tur hmunah huanah kalin ni lengin a awm ta a pa mut hnuah chauh a hawngama zinga a pa thawh hmain a chhuak leh a chu tiang chuan thla khat lai a awm tawh a nu chuan zantin inah a lo haw thin tih chu a hrena a pasal hnenah chuan ngaidam han dil sak pawh a ngam chuang lo mahse tawpa chuan a pasal hnenah chuan ka lalpa tu fapa ma hian NOUREDDIN an a pa chunga a tiang hi a dik lo hian anga dik lo hian an ti ve ngai lovang mahse i ngaidam thei tawh mai lawm ni hetianga i awm hian nangma tan pawh a tha lo ani tih i hre lo em ni hetiang reng ani chuan nangma chunga thil tha lo thlen tir duh tu chuan thin rimna wang hian thil awm zia ron ring dik zawk thei dawn sin a ti a upa chuan pi duh tak thil sawi chu a dik khawp mai
ma se a phu tok ang hlo na sa tak ka pek ma chu NOUREDDIN hi ka ngai dam thei lowang atia anu pui chuan na sa tak ka shem ni ro se karot na anga thil iti chuan tlai a lo ho huna ama ngakin lo mu zan la ama chungun nama that tur om takin lo om la chuti lai chuan kein ama lo chan ni om takin kalo kalanga chuta nangin ke anu wang chia anu nei lak don lo thu te le engti kong po chu sal nula chu anu puya ta na nei mai turin tiang che atia ka kan chuan chu ro na chu tha ti in chu tiang tur tak chuan a inbuat sei ta NOUREDDIN a lo let chuan kha kan chuan ngun na ma tha tum om tak chuan chet a lo la chu vele anu chu ron in rol ta wata ti chuan rom man tong in upa chuan a fa pa hne na inu wangin ka zuang che inu hne la hian ba inei na sa hle mai ama wangin ka ngai dam ang che ma se ka ngai dam don che chuan phut ka nei don ani he Persian nula hmel thata khi nupuya inei tur aniang sal tur ni lovin ishal ngai tur ani lova ombo tir po iphal tur ani lovang atia NOUREDDIN chuan arin lo taka apa in chu tia han soi tamai chu alom nge mai apa hne chuan lom thu hrilin a thu zom turin a in tiam hala khakan chuan lalma in lana lal thuron han pek vel te chu shom ati hle maya mi te na rukin eng mo an lo soi te chuan sawoi beng alo thleng ta hial le ngala kum khat chuang hun alo ral ta upa chu inbualna hmuna kal chu vot ati deuh sung sunga na tho tur te la nei se wang chuan inbualna hmun chu a chhuah sana ma se aron a om aron nuam lo tel tela a chop te chu na tiin zual lama pan ze lawang chuan a thi hun a hnai ti hrein a fapa NOUREDDIN chu a ko ta Persian nula hmel tha chu kalsan reng reng lo turin a thok tok ma chuan a hril hmana a soi zo hnu lok chuan a boral zui ta ngala a thina chu mi zong zong milian mite hausa le ra thei zong zong te chuan chan na sa taka ngain an ui hle maya a ruang chu a thlan thlengin an zuia NOUREDDIN phei chuan a pa boral chu a tuar hle maya hun rei tak chung chu tu ma po hmudu lova hun engemaw tu ti hnuah chuan ni khat chu a thian pa hi lo kala a torna chu ti topa a din hmun ngaia om le vak turin ron tia NOUREDDIN chuan a ngei tua chu tiang taka om chu tha atia tin pol pakhat roi te thea in ti hlim pui tur adina chu pola chuan tlangwal som a kum rual puite a thlang khoma chu tianga an polin ho an nei chang chuan Persian nula po chu alo tel ve thina ma se pasal sum man da sajia te chu tha ti lo hle baya a top ta po du om lo tak ala niang ti in a hril fo thina chu tianga hril chang chuan NOUREDDIN chu anui mai thina apa khan ril ruha mi lova a om thei kha adu dana ni miawa chu wang chuan tuna adu dan dana om hi a hlim na berani ti thute a hril mai thina thalo tak pakhat le chu asum en kol tu ne na an sum din hmam soi dun vel chu a pei bau lo mai asum ziana bu ne na local point a local botir le zel boxi hei min muang hian nom sa takin ko ma min ron ti boy mi asu a ti zel maya a thian te chu asum man na an tel ve ngot po ni lovin anei ei sak tumin rem chang an lo zong ve rang boka a thil nei a piang an o zong ani chuan ram ani emo in ani emo inbualna emo a in lo man la ke mo a thian ten an o ve thu an hril chuan a pe zel maya Persian nula chuan a thil ti dan chu tha ti lovin thil dik lo ati ani thu a hrit cham chi a ma se a sot lo hle mai asum te chu ati dan ngai te te in a mang huaw hu reng mai si kum tuan mei chuan apa in na sataka na tho wanga a hlo chua thil te chu in ti hlim na na mang hiaw hiaw reng maya chu tiang chuan kum chu ral don ta maya ni khat chu do kan ki la a lo thut lain kongkhar an ron ki ka a chia hlo te a lo ban to wangin ama chu thowin kongkhar chu awa honga a thian te jinga pakhat chuan kongka wa hon chu atum na a ani chuan a tho khala awa honga pona chuan asum en kol tu chu lo dinga NOUREDDIN chuan pona a chhuah don pa chuan kongkhar chu a khar ngala a thian pa lo tho ve chuan engthil ngen soi ti hriat a cha ka wang chuan a zui ruwa a bir ta a
sumen kol tu chuan kalpa karon ti boi che wangin voi sang tam min ngai damang che ma se ama de lo thleng tur kalo mu lok kha alo thleng ta ni I man ral tura ta na isum lo kol tura min ti kha tu na chuan engma om to lo isum mu na te zong po tu na chuan a top to midang hne na ipeve to boxi itana la thokzel tura min du chuan kamamo zat sum min han pela ani lo chuan kabang mai ange atita chu thil chuan narodina chu abara khai hle maya soi tur po shelo chutia thil soi lo ngai tharu tu chutia an thil soi lo ngai tharu tu chuan chung thil a hriat te chu a thian te va hril ngal vata an ni chuan chu thil om dan ani chuan helai hian kal to nia lo tur ani chu an lo tia narodina lo le chuan a chunga thil thleng te chu thup tum hle ma se a thian te chuan an hriat te chu a hmel atang chuan a dik ani ti an lo mu thiam hal maya pakhat te chuan lo thovin chhuan lam eng mo siamin an chuak ta zela a topa chuan ama chau chu om ta chu tiang dun hmuna chuan ala din tur thu an soi te khan lo oi ve a lo oi lo vel kha ania ti chuan Persian nula hmel thahne na chuan kalin thil thlen dan zong asum en kol tuina hril te chu a hril chhong veka a fium khur lo awanga a poi ti hmel te chu a hmela chuan a hmu theia I thu soi te kha lo ngai thani la hetiang hi a thleng lo tur ma se in hnem le tur kala nei sha me ka nei zong po an ta na ka man na ka mamo huna po min phatsan lo tu tur thian te ka nei hlawa nak tu ka ni chu mu turin ka vakalanga enge motia bul ka tran le na tur sum ka mamo zat min lo puk tir mayang atia atumang chuan naradin chu a thian te mu tur chuan chuak ta an ni chu kotthler hmun khat veka khosan nia a thian te in masaber kong khar chu vakika chia hloina lo hon saka a local ti apu hril turin a kalsan ta apu hena a local thu va hril chuan apu chuan naradina a local apiang chuan ka om lo thui ni lo chang thin donia a lo tia a tong te chu rin awang chuan naradin chuan a hrep haveka in pahnih na avakal po chuan chu tiang bok chuan chan ni in a thumna te a in somna thleng chuan chu tiang vek chuan chan na hmu tamaya naradin chuan rap tha ka tin ai hmu chuanan chuan a tlai to ani ti a hremaya thian dik lo te chunga alo in nghat hle line ani chuan amamo em line an en san ta si alungai zia le shom ti zia chuna sat takani chuti chuan Persian dula hne na chuan alo thamuan na don bei sein kal le tarangota ani chuan khai o kalalpa a topa chuan kathil lo soi lok te alo thleng tange nge mo tuna chuan I tan sum siam ngai na om ta lo isal te le ibung wa te hral mai lo chu tin a lo hrila amasaberin naradin chuan asal te a hral phota abung ro hral le boka chung a hral na man chu hlutte lua lo ma se hun engemaw chena tan chuan a hmang tangkai ve theia a topa chuan chu tianga hral na asum hmu po chu a hmang zo le ta ti chuan Persian nula mel thahne na buk chuan ti le zel dan tur zot turin a kal le ta ani chuan kalalpa upa boral ta ipa khan rangkachak poisa sin khatin min leiti ka hria tuna chuan ka hlut na po atlem hle tong ti chu ka hria ma se sum tam tham tak man chu kala ni nge yang chuwang chuan min hral chu tim du su ti chuan min hral na man chuan sum don na tur ngei to in kholhat taka ikal don nia atia naradin chuan ka Persian du tak chu tiang chuan in thiam lo takin engtim nge ka ti theyang nang hi ka nun na ai po ka hmangai india nangma then ai chuan ka thizok mayang atia Persian nula chuan kalalpa min hmangai ni ti chu ka hrilut tukalom chu tiang bok chuan ke po hian ka hmangai che ni ma se kan hun ton rong tak mai hian hetianga ti ngai hian min siam si ani hi atia atopa chuan naradin chuan nula soi chu adikani ani ti chu apom thei rama chu ta sal zor na hmuna chuan a hruaya sal hral tu hagi hasan hne na chuan a hruaya ani chuan a hlut na tur om angte alo ena chiang taka a en do wang chuan pinna na hruai luta chu nu in khuna puan han hlim chuan hagi hasan chuan pathian le sal hi ipa in rangkachak poisa sin khata a lekha ni lom ni atia chu a soi chu adikani ti a hriat hnu chuan sal chu a to the ang vera leisak atiama
ti chuan chu nula chu pindana kal hnanin pawna asum dawn puite hnena chuan kalin salzinga tui kep a chhar thu le aman pawh sang tak a ron chhang turin avatia chu nu an han hmu ve le chuan rangkachak pawisa sangli ai chuan a tlawm thei ho lovang an tia ti chuan hagi hasan chuan kongkhar chu khar le in azwar tanta a tunge Persian sal tan rangkachak pawisa sangli a chang dawn ati lo lai chuan le sumdawng mi ten an chan hma in sawoya chulai hmuna lo tei vel chuan chu tianga to chu nal danglam taka ni ringin hagi hasan bulavakalin chu sal chu mu adu thuwa hrila ani na taka chuan an sal lilam te chu abi ka entir phalsak an ni ngai lova ma selal upa thu chu tu manan hnial ngam si lo ti chuan sal nula an lilam lai chu a hmu tir ta a kha zong kha ni ro se